Chhiar ang u. Zona lehkha thawn pakhatna buk khat chang ruk atang hian tawp thlengin Chhiar lehkhabu thianghlim lo chhiar ang u. Thim awm si lamah ka kawl kan tih chuan dawt kan sawi a ni. Thutak pawh chu kan zawm lo. Amaherawhchu amah chu eng ah awm angin keini pawh eng a awm kan nih chuan kan inpawl hrang a. Tin, a fapa Isua thisenin kan sual zawng zawng min hlenfai sak thin a ni. Sual ka nei lo kan tih chuan mahni leh mahni kan inbum a, thutak chu keimahni a awm lo a ni. Kan sualte thupa kan chawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan fellohna zawng zawng tlemfai turin amah chu rinawmin a fel a ni. Thil ka ti sual lo kan tih chuan amah chu ka theiah kan siam a, a thu pawh keimahni ah a awm lo a ni. Psalm 139 tlawm ber hi kan chhiar reng e. Psalm 139 chang 23, 24. Aw Pathian, ngun takin min en chhuak la, ka thinlung i hria ang che. Mi fia la, ka ngaihtuahna te i hria ang che. Tin, keimah hian suahsualna kawng reng reng a awm nge awm lo en la, chatuan kawngah chuan min hruai ang che. Thu kan chhiat te Lalpan tharin mang min sawm sa rawh se. Amen. Kan thupui inngahna kha chu kan chhiar tawh lo mai a, Philippi bung thum thu kha a ni a. Pi Nghaki kha a inkhawm em le? Pi Nghaki awm em? Aw, khawngaih a ding teh se. Pi Nghaki, aw, mi hi Westwing Clinic-a thawk thin a ni a, Indiana Falam Baptist Kohhranah a awm a, hei Methodist khawmpui chhim tur hi a lo kal ngat a ni. Nikinah Pastor zawng zawngin kan hmu ang che. Kan lawm tak zet a ni. Puak i phu a ni. Pastor biak chhunga hoin kan pakhat te te kan puak chhuak dawn che ni. A ropui khawp mai. Methodist lung a leng a, Methodist inkhawmpui hmang turin Hei lo kal vang vang a ni. Awle kan thupui hi thlen chin atanga hmasawn tih a ni a. Hei kan pastor senior ber hian thupui nei a duh lo a, kan rorel tum hian khawmpui ve meng vanga thupui nei lo chu kan ti a. Chuvangin zalenna pawh kan in kan nei a thuhriltu ten Thianghlimna kha an chhunzawm ka duh a, a chi dang deuhin. Chuvangin hmasawnna tam tak Mizoten kan nei a, hmanah lah hian harhna tih kha ka sawi tawh a, heng keini Mizote pawh khawvel zirna lamah te thiamna lamah te kan harh nasa em em mai a, Pathian thu zirna lamah te pawh kan harh a, rual kan pawl em em mai a. Mahse vawinia he khawmpui tana hmasawnna kan thlen chiang atanga hmasawnna tih ka rawn thlan chu sual misual nih inhriatna kawnga hmasawnna tih hi ka rilru a awm ve tlat mai. Chutah kan Pastor Senior sawi pawh kha thianghlimna kan tih hi thianghlim zel, thianghlimna lam hmasawn tur chuan sual nih inhriat zel a ngai tlat a ni. Hei Bible-ah mi thianghlim pawl ang kan tih te, mi thianghlim tia ko te hi en ila. An dang laia mi sual ka ni tia inpuang thin te hi mi thianghlim tia ko an ni thin a ni. Chuvangin vawinia kan chan lo khanah ka rawn chhuak mai thei a. Mizo tena a bik takin Methodist ina vawinia atana ka thahnem ngaihtuahna chu hma kan sawnna tur pawimawh tak mai chu mahni sual nih inhriat zelnah hian hma kan sawn tul em em ka ti a. Mi sual hi chu kan hmu thei khawp mai. Mahni sualna inbuah har em em mai ni. Chumi tihfiah tur atan chuan thu lar tak an lo sawi thin a, hei Jerome-a kan hre thin ang a, Pastor chuan hre lo kan awm lo ang a, Jerome Biblical Commentary tih hi. Amah hriat amah ngaisangtute mi pathumin commentary an siam a, khawvel a lar em em mai ni. Chu Jerome-a chu mi ropui tak mai ni a, Bible te hrilhfiah a, a letling thin a. Vawikhat chu Pathianin Jerome-a hnenah ti hian a ti ta ni, Jerome, ka ta ni lo, i kawl tlat kha min pe rawh, a ti ta. Pathian chuan a dil ta a ni. Jerome-a chuan, Lalpa, i thuziakna ka letling mek a, hei hi ka zawh hunah ka pe ang che, a ti a. Tichuan Pathian chuan a ti e ti leh ti chuan, Jerome, kha ka chu ka ta sa a ni a, ka ta ni lo i kawl kha ni, ka dil che, a ti leh ta a ni. Jerome-a chuan, Lalpa, ka nei zawng zawng ka pek che, a ti a. Pathianin tia chha leh ti chuan, Jerome, i nei zawng zawng kha ka ta sa vek a ni. I neih hma pawh khan ka ta a ni a, ka ta ni lo i kawl kha ni ka dil che, a ti tlat mai. Jerome-a chuan tia chhan ti chuan, Lalpa, chutia nih chuan ka nunna zawng zawng hi ka pek che, a ti ta. Pathianin ti hian a chhang leh a, Jerome, i nunna pawh kha i pian hma atanga ka ta sa a ni sin. I ta ni hauh lo, i kawl kha ni ka dil che, a ti a. Jerome-a chuan, Lalpa, chuti chu pek tur che ka nei lo a ni. A ti ta. Tichuan Pathiain, Ka ta ni lo, i kawl tlat tu mah i pek phal lo, keimah ngei pawh mi pekna chang i hriat lo, i chapona leh i sualna kha ni ka dil che, a ti a ni. Chu Jerome-a chu harh ta nih chu. Chuvangin mihring piangthar tawh te, piangthar lo tan phei chu inhriat ngaihna a awm lo a. Piangthar tawh rawn kan bawlna kawngah pawh hian min tinhnawh, min tibuai bertu chu chapona sualna hi a ni a. John Newton-a phei chuan Kohhran hmelma number one a ni a ti. He sual chapona hi a sual em em leh a hnawk em em na chhan chu hriat a har em em mai a ni. Chu tak chu i than mawh bawk ka than mawh bawk hi a ni. Sawisel kan rawn haw em em mai te tang hian a fiah mai a ni. Hmeichhia phei chu a fiah leh zual a ni. Kan inthlang dawn a, kei chu ka mawl em mai min ti ve suh u a han ti a. Ni a ni chu mawl em a inthlang lo ang ti la an haw leh bawk sia. Pathian hmaah chuan Lalpa misual ka ni kan ti thin a, kan rawngbawl puite misual em mai min tih chuan kan pawm leh thei lo a ni. Chu chu tun tum khawmpuia en hi kan sawhkeh ka duh em em mai. Sawisel kan haw lutuk te hi rawn kan bawl thei lo a. Chuvangin sual nih hriatna kawnga hmasawn tih hi Tun tum khawmpui tan ka rawn thlang ve a ni. Jerome-ana Pathian dil kha a hriat loh ang khan keini pawh in hriat loh awl tak a ni a. Hei Genesis kan en a, Sau deuh nau pian dawn khan a upa zawk in naupang rawn bawl ang tih te rawng pumpuah kan hmu leh a. He thlarau lam thil leh taksa lam thil hi kan en chuan Korin lehkha thawnah pawh bawl a ni. He tisa lam hi a upa zawk tlat a ni. Thlarau lam hi naupang zawk a. Chuvang chuan inhriat hi har em em mai a ni. Kan pianthar tawh hnu pawh hian kan tisa dan hi thlarau danin a control ang a, chu thlarau chuan tisa dan, tisa a upa zawk hian thlarau rawng hi a bawl tur a ni a, mahse chu chu a har em em mai a, ka ngaihdan a ni lo, kan chuti dan a ni lo kan ti zawng zawng hi mi tam takin tisa thil a ni tih hre lo khawpin Keimahniah hian a mikhual lo a tisa thil hi chu tak chu kan duh anga thil a lo awm loh te, kan tum anga thil a lo awm loh te, kan thaw hona kawngah te mina min rawn sawisel hian kan haw em em thin a ni. Chuvangin John Newton-a Kohhran hmelma number one a tih chapona a ni tih hi a dik em em mai a ni. Le, chutia nih chuan tunah pawh hian entir nan kan tlin lohna te, kan fel lohna te mi na min rawn tih hian kan lo haw tlat thin a ni. Chutiang huat ching ho chu fak hian lawm em em thung a ni. Mi fakna te tak tak a maw ti awl tak a nia. Mi fakna tak tak a maw ti reng reng insawiselna hi an dawr ngai lo. Hei Pu Silalzar Bawi hi a awm lo a, a hla pakhat duh em em mai ka ni a. Mite nen tin inchhiar maw ka hre lo, keimah ka inchhiar ka tling thei mawlh si lo tih hi theology thuk tak niin ka hria. Keini chu kan inchhiar tling tlat a, midang hi kan chhiar tling thin lo a. Chuvangin tu tum ka inkhawmpui a, ka rawn thu ken ve chu mahni sualna te, mahni thil lohna te hriatna kawngah hian hma sawn ila tih hi ni. Ka rinhre lo ka ti na ni lo. Eng pawh ni sela tia ni pawlan kan thlen chin atang khan hmai sawn ang u ti. Chu chu ka inang thei lo a, kan thlen chin atang khan hma kan sawn a pawimawh em em mai ni. Misual nih inhriat hi a hlu ber. Misual nih kan inhriat loh chuan misualte lam tur Isua Krista khawvel lo kal nen hian a intawh thei lo a ni. Chuvain Bible chang ropui em em a ka ngaih ve pakhat chu Luka bung 19 chang 10 hi ni. Zakaina a thusawi hi. Zakain a ei na, miten eng misual te hnenah a ei nia an tih kha Lal Isua'n mihring fapa lo kal chhan hi misual te lam tur a ni a ti. Chuvangin sual nih inhriatna hi pawimawh em em mai a. Tawina kan Pastor Senior a sawi ang khan thianghlimna lama kan kal thuk zel na tur kawng pawh hi kawng dang a awm lo, sual nih kan inhriatna zel hi a ni. Chu chu thlarau thianghlim atanga sual nih inhriatna hi a pawimawh em em mai a. Chu sual nih inhriatna kawnga Mizote kan pawn lakna chhan chu Pathian thuzir kan peih lo. Kan hma kan sawn a ngai. Kei pawh speaker te ka lo ni ve thin a, camping hi vawi tam tak ka lo ti ve tawh a ni. Tunah pawh nangni pawhin ruai a chhun lo chan loin khami kha ka sawi lo. Khami piah lam kha kan kal a ngai a ni. Mimal tin ten mahnia Pathian chu zirna hi Mizo ten kan tlachham tlat a ni. Thil inhnaih tak inngeih lo em em chu thim leh eng hi a ni a, inhal tak a ni, ui leh kel phun pawh a ni. Thim hi tlanchhiat chan chi ni lo a, thim hnehna tura tha ber chu eng a pho chu a ni. Kan sual te hi thup chi ni lo, kan thup fo thin a ni. Chu chu tawngkaiin kan thawk thin a ni. Chuvangin lamtang mi la mamawh tawh viau chuan sual thup a duh tihna a ni. A dik tawh lo khan a pha ta kha. Mi dik reng rengin mihring lamtang hi a mamawh ngai lo. Mi lamtang a mamawh a a va vah tawh chuan kha nu kha pa kha sual thup tur a nei tawh a ni. Chuvangin, Koinea sual hneh dan thil hneh dan tha ber chu eng a pho lan hi a ni a. Lalpa Pathian engah Pathian chu eng lem teh khin a ni a, Bible kan chhiar ang a, kan tawngtai ang a, keimahni kan inhlan ang a. Tuna in speaker hawi zawng zawng te hi a tiak lo a ni. Khami piah lamah mahnia Pathian pawlna, Pathian hma sual inpuanna te, Pathian engah Thlarau Thianghlim zara Bible atanga sual nih inhriatna te hi Mizote hian kan tlachham em em mai. A huhoin Pathian thuzir kan peih a, a huhoin zai pawh kan peih a, a malin Han peih leh zual ila a tha ngawt ang. Chu chu tun tum atan kan hmasawnna ke khat kan penna atan tha ka ti em em a ni. Chu chu Psalm 119 kha kan en chuan i chunga thil ka tihsual loh nan i thu te chu ka khawl ka thinlungah ka khawl khawm ang a ti. Sual laka kan inven theihna te, kan sual zia te kan inhriat theihna tur chuan Pathian thu a lo luh a ngai, eng a lo luh a ngai a ni. Chu chu pulpit atanga kan ngaihthlak ngawt te a tawk lo. Speaker te kan ruai a, a tawk lo. Mahnia Pathian thu chhiar a, mahnia Pathian thu uluk taka chhiar a, fianrial a, tawngtaina nena he kan Bible chhiar hmanga Pathian kan nena thu sawi se tih tur thinlung nena uluk taka Pathian thu hi kan chhiar kan zir hi pawimawh em em mai a ni. Chutianga kan tih ngat chuan Pathian thu eng chuan kan thinlung thim kha a chhun a. Mi misual a ni min tih chu kan haw mai thin. Mahse Pathian thuin kan sual zia, mi a sual zia a hmuh tir phawt chuan a lawm thin a ni. Camping kan hlawhtling kan tih te chu Lalpa misual ka ni ti thei an tel apiang khan kan lawm mai ni. Chu chu kan mamawh ber a ni. Zora leh ka ziak tuna ka chhiar tawi te ah khan pathumah khan thim a awm siin sual Pathian ka pawl kan tih chuan tih te, sualna ka nei lo ka tih chuan mahni i taw thei kan ni, thil ka ti sual lo ka tih chuan tih kha tawi te ah khan khami pathum kha kan hmu ringawt mai a ni, a tam lutuk Bible ah. Vawiinah hian sual nei loah kan inngai fo thin. Thil ti sual ngai loah kan inngai fo thin. Mahse, kan Bible chuan chu Jona leh ka thawn chuan thil ka ti sual lo kan tih chuan mahni leh mahni kan inbum a ni tih. Mahni leh mahni inbum dawt sawi kalkhawm chu zaitui har tak a ni. Sual ka nei lo kan tih chuan keimahniah thu tak a awm lo a ni. Chu tunge fihlim ang? Tumah kan fihlim lo. Chuvangin a pawimawh ber mai chu sual misual nih inhriatna kawnga hma kan sawn hi a hun ta hle mai. Chu chu kan mamawh nia ka hre ve tlat a ni. Thu kan hrilh a, e, i sawi thiam lo tih thawm kan hriat chuan kan thin a rim a, i sawi tha tih chuan kan lawm a. Solo ho te, zai ho te pawh i zai tha lo kan tih chuan kan hua a, i zai tha tih chuan kan lawm a. Chu mai mai chu kan nun min khalhtu a la ni mai mai. Chung lam hi kan thlir pha lo a, kan rawngbawlna hrim hrimah hian chuvangin kan huaisen thei lo a, tum fel tak kan nei thei lo a, a tam lam lam zui mai mai te kan ching a. Chuvangin a pawimawh pawini atana tun tum khawmpuia Pathianin ka rilrua min pek chu hei hi a ni. Kan thinlung thim hi hmuh a har em em mai a, thim chu eng a awm chauhin a kiang thei a. Chutiang chiah chuan keini tun tum khawmpui a lo kal te hian Pathian hmaah Bible te chhiara fianrialna hun hi tam zawk hman i tum ang u. A huho chuan kan ti thei mai, a reh leh mai dawn. Tun hnaiah pawh nangni rawngbâwl lain rial chhuk thei mi hrang hrang an liam anga a liam leh mai dawn, a zo leh mai dawn. An thiam ngawt mai, tha ngawt mai kan ti anga a zo leh mai dawn. Kei pawh mi tam tak ka lo tlansan ve tawh thin a ni. Mahse, tute nge puitling zel a, tute nge chhawrh tlak tih chuan chhinchhia tawngtaia Pathian hmaa Kuna Bible te chhiara Pathian thu mahnia zir peih phei te hi an sual zia an hmu chhuak zel a, an tlil loh zia an hmu tak pauh leh an mahniah khan Krista anna kha a lo lian zel a, miten Krista hmel a nunah an lo hmu thin a ni. Pathian anna kan Syrian Pastor kha ka rawn thlawp zel dawn a ni kha, inbe sa miah lo kan ni a. Isua an kan duh chuan Thlarau Thianghlim zarah Pathian thu atanga kan sual zia te, kan tlin lo zia kan hmuh tam pauh leh keimahni ah hian. Mi ten Isua hmel an hmu zel dawn a ni. Chu chu kan chhan dan tur a ni. Chu chu kan hmasawn dan tur a ni. Thil pathum entawn atan rawn lak ka duh a, a rei dawn a. Pakhatna, hruaitute tana kan entawn tur chu Nehemia hi a ni a. Thil mak tak mai chu Jerusalem luchhe tawh bul bang chin rem rum te chanchin a hria Nehemia hian. Heta a tawngtaina Pathian hma a rilru put kha a ni. Ropui em em mai ni hruaitute tan kan zir tur chu. Lalpa i mite i chhuan awi lo va, i duh lo zawng an ti avangin ngaidam ang che a ti reng reng lo. Kei leh ka pa chhungte kan lo sual ta si a ti daih. Bible-a mi ropui kan tih te, hna nasa tak mai thawk kan tih te hi Pathian hma, anmahni mihringpui hma ni lo, Pathian hma mahni tlil lo zia te, mahni sual zia inhria te an ni zel a ni. Chu chu ni kan mamawh ni. Ka candidate ve tum hian mi pasarih kan ni a, ka theihnghilh thei lo. Kan tling hei khaw lam chu khian ang khan kan upa ho hi mi chawi tir mai mai hian ching a, Pastor tling te hi min chawi tir mai mai zel a. A hlawh kai deuh leh keimah rawt a nih khan tia min chawi tir bawk a. La nawi ve tak chu kan ni hlawm ang. Pasarih kan dil a. Chuta kan tin zinga pakhat chuan, Ngaro mai a inbe duh ya le, a ti a ni. Keini kan thlir lo in tunge tling ang a ti Pastor. A Bible a thawh pawh thawk hman lo, a zir pawh zir chhuak hman lo. Comedian search a mi ang khanin nupui a nei a, thlalak chhuah hmain an lut chhuak a ti ang deuh kha a ni. Chuvangin rawngbawltute pawh kha inenfiah fo na tur chu. Pathian hmaah hian kan sual zia te, kan thlir loh zia te, kan tih tur kan tih loh tam zia te hi rawngbawltuina kan inhmuh loh chuan hah kan inti mai zel a ni. Kan hlawh te hi tlem kan ti mai zel a ni. Kan hnathawh te, kan thil tih tawh te kan en hian chu chuan kan rilru a tina mai thin a ni. Chu chu rawngbawltu chauh pawh ni lo kohhran a inhmang reng reng te, tuna kan Bible chang chhiar kha hma lam en ila, nung lama thil lawm te theihnghilh in a ti. Nung lam thil awm theihnghilh tih hi hmasawnna atan pawimawh tak mai a ni a. Chu chu kan thil tih sual te kha theihnghilh mai a tawk lo, kan thil tih that zawng zawng pawh hi theihnghilh tur a ni. Keini chu kan thil tih that hi, mi chunga kan thil tih that te hi kan hre reng tlat alawm. Hmanah chutiang ka pui tawh a, ei ka pui tawh a, Ka tia min pui let leh loh chuan kan rilru na mai ni. Chuvangin theihnghilh a tih hi eng pawh ni se kan thlen chil tang hmaisawn ang u tih hma khan Paula'n hnung lama thil awm theihnghilh turin min duh a ni. Vawiin atang hian hmasawn kan duh chuan kan thil tih that zawng zawng mi chunga kan thil tih that tawh te hi kan theihnghilh tur a ni. Lalpa tana rawng kan lo bawl tawh zawng zawng na te kan theihnghilh vek tur a ni. Chumi theihnghilh lo ka hria reng a, ka theihnghilh loh phawt chuan hma ka sawn thei tawh lo ang. Kan thawhhahna te, kan thawhrimna te kan sawi kan sawi a. Mi tan a lo ngaih a lo ngaihnawm thin lo. Chu Nehemia rawngbawltute Kohhran hruaitute tan Nehemia hi Isai te khan en taila bung nga thleng kan chhiar chuan bung nga atanga bung ruk chu a dang ta daih mai. Pathian thianghlim zia te hmu a, keini Methodist phei chuan a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e tih khawm hruaina pawh kan chhak thin a ni. Lalpa thianghlim zia te an hmuh chuan Lalthutthlengah. Hmui bawlhhlawh pu mi ka ni a ti mai ni chu. Vawiinah mi Isua Krista a hnaih tak tak em, Pathian Thianghlim hi a hnaih tak tak em tih kan hriat duh chuan a sual a hmu tak tak em tih hi a ni mai. Engang pawn inti hmu tha mai la, inti rau mai la, inti tak thin mai la a thei lo. Min an hmu thei tlat lo kan nunah khan. Mi Pathian Thianghlim lama a din tak tak chuan midang sual a hmu ngai lo. Lalpa mi sual ka ni ka ti thin a ni. Chu chu kan thleng phak em? Chutiang thleng phak te chu rawngbawlpui an nuam thin a ni. E, kei aiin ni tha zawk ang an ti thei thin a ni. Chung chu Mizote hian kan mamawh ta em em mai ni. Tunah chuan mahni inhmutling, inchhiartling, midangte chhiartling lo kan nih avang hian engemaw ah hian chanvo te hi kan tan turah hian kan han dah ngawt mai a. Khatiang a lo thlen loh khan kan vui leh thin. Sawi tur a tam mai. Member te tana enkawl tur pawimawh tak mai pakhat lak chhuah leh ka duh a, sipai za hotu hi. He pastor palinga kan awm a, pastor kha thiam ka inchan lam a ni lo ania. Kum 20 chuang Lalpa hnung ka zirna kawnga ka experience chu kan member te hian pastor chungah hian a phui fo thin a ni. Min fang lo, min tawngtai sak lo tih hi sawi ngaihna pawh ang lo, a dik a ni, kan tawngtai seng lo, kan fang seng lo a ni. Helai USA phei chuan a ni lehzual a ni. Mahse, khatianga phun phun kha ka tawngtai sak ila an lawm vak chuang hlei lo a. Kinah Pastor ho te pawh kan la sawi bawk ang chu. Pu berin min hau anga. Sipai zawh hotu hi a ni la, a chhia lo a bawi dam lo a, Lal Isua hnenah lo kal nih kha. Lal Isua khan zui a tum a, mahse he sipai zawh hotu hian, Lalpa, ka in hi lungna thlak a ni lo, a ti kha. Pathian hian a va chhang chiang em, Pathian min chu fakin awm rawh se. Chhandam tlak pawh ka ni lo. Kei hetiang thawk tlak pawh ka ni lo. Pathian tihdam tlak pawh ni lo, kan inchhung hi pastor te luhna tlak pawh ni lo. Lalpa rawn luhna tlak pawh ni lo tih sual nih inhriatna inah te thinlungah te hian Lal Isua lu a chak tel tel a ni. A dam nghal mai a nih kha. Chu chu nih vawiin nia ka sawi uar ve duh em em mai chu. Petera te khan Lal Isua a zui a ni. A hnai vai berah a ni. Inner circle an tih ang hi ni. Mahse, sangha a hlawhchham hnu an man Lal Isua an hnaih a, a hriat chian meuh chuan malsawmna te kha a hlimpui tawh lo, Lalpa misual ka ni mi kalsan lo. Isua Krista bula awm apiang te Pathian thianghlimna hmaah In lan tam apiang te Pathian thu eng atanga thinlung chhun enga Pathian thu la lut tam tu piang ten ka tling lo a ni, misual ka ni. Engemaw kawhkhanah kum thar in thlan dawn a lawm pawhin e kei ai a ni in tha zawk a ni an ti thei thin a ni. Chu chu kan mamawh em em mai ni. Tawp ber atan fapa tlan ho hi kan hriat lar em em hlir hawi nia rawn lak chhuak a duh a. Tunah pawh chanvo kan nei a, fapa tlan bo a chhuak hma a, ka pa ka rochanai min pe rawh ti atangin nge rawng kan bawl a. I fa vuah tlak pawh ka ni lo ti atangin rawng kan bawl tih hi i lenfiahna atan vawinia tawk ka khar duh a ni. A inang lo a ni. A tlan bo hma chuan a pa laka a ro chang tak tak chuan hei hi Judate danah dan a bawh chhe tawh a ni. pa te thih hnu a thih nghah tur a nia. Ka pa thi tawh mai rawh a tihna tluk a ni, ro kha a chuh tlat a ni. A pa lah chuan lo pe ve mai bawk a. Va khawh ral ta vek a. Vawiinah Methodist inkhawmpui a ni a, heng tun hma kan thubuai te kha ka ngaihtuah let thin a. A pa hausakna nei hi vang a ni tih ang mai mai khan zawng zawng kha tawp tawh rawh se. Kan entawn tur pawila pawimawh lai ber mai chu amah a inhriat chhuah ve leh tih lai hi pawimawh lai ber chu a ni. Mihringin amah a inhriat chhuah loh phawt chuan hma sawm thei tawh lo, a kawng a thlak thei tawh lo. Ka awm dan i dik lo a ni tih min a inhriat hma loh chuan kawng dikah a kir leh ngai lo. E, ka pa in a ei tur tam tak a awm vei nen kei hi rilhrangin ka thiam maw? Khawnge heti hian ka hawng a, ka tho ang a, ka pa hnenah ka kal teh ang. Ka pa i fa pawh tlak pawh ka ni lo. I ka pa van mi hma leh i hma thil ka ti sual a ni, i fa pawh tlak pawh ka ni lo ang a ti a, a haw ta a ni. Ka pa chu a lo thlir reng a ni. Vawinia hian eng dinhmunah nge kan din? Ka pa ka ro chan ai min pe rawh tih atang hian Lalpa rawng kan bawl em? Khatiang ai bawl phawt chuan nakin a i vui mai ang. Chan i nei lo hun a i vui mai ang. Chan bo te nei lo in i awm thiam tawh lo ang. Nge? Ka pa, i fa buat tlak pawh ka ti. Chu chu ni khawngaihna chu. Khawngaihna kan tih te hi khawngaih phu tawh loh te tan khawngaihna a ni. Kohhran rorelna chuan ai chu vawi hnih kan tanpui tawh a, engmah an fur bawk si lo. Hmeichhe committee phei chuan an insawn lawm bawk a pe tha a, fai chhak te hram thla pui a tha ni, pui a awm khawp mai kan ti thin. Kha kha khawngaihna la ni lo. Tunah pawh hei tanpui lei lei rah rem lo te, lei rah rem lo te kan pui thin a, Chhaskhawng silah te hian rawngbawltu kan kim ki tan chu ni. Sawi a hreawm dawn tan a ni. Vawi engzah nge kan pui tawh tih kha lo chhuak tan tawh mai ni. Chuvangin Kohhran hian misual te hnen hi ka la thleng phak lo a ni. Thleng phak lo. A vawi lam a ni lo. A inkhawm pe em tih lam a ni lo, sawm pakhat a pe em tih lam a ni lo. Pathian khawngaihna kan tih chu a khawngaihna pawh thu tawh lo ngawih ngawih kha khawngaihna chuan a huam tlat a ni. Chu chu kan thlen phak em Kohhran te hian ani chu sawm pakhat a pe a, a hna tlang a, Hei lei rah rem lo kan nei zauh zauh a, keini pawn chu chu ka rawngbawlna tur a ni. Chu chu Kohhran hian khaw lam atangin kan thleng phak ngai lo. Nu leh pa pawn kan thleng phak lo. Kohhran te pawh hi kan a ngial leh chho zel anga hei kum rukna kan ni ve ta. Pastor tan agenda put luh hi a inthlahrun awm tawlh tawlh chuan Kohhran hi a ni lo lamah kan chhang tawh tihna a ni. Pui tur hi kan zawng tur a nia zawk a. Chu chu ni heng building te neih that lam a ni lo. Pathianin Kohhran min kohchhan chu Hmangaihtlak tawh lo te, ensan te, an nupui te ran tlansan te, nu leh pa te ran biak thlak an ngaih tawh lo te, thenawm khawveng pawn a engam an ngaih tawh lo te kha a ni khawngaihna chuan a huam tlat thin. Chu tiang nen thleng phak tur chuan Pastor te, Kohhrana inhmang zawng zawng ten Thlarau Thianghlim zara misual ka ni tih kan inhriat chhuah hunah chuan chungte hnenah chuan ka rawngbawlna hi a thleng pha ve dawn a ni. Chumi nun kan neih loh phawt chuan Kohhran hian tisa lam thilah kan chhang ang a. Biakinn te pawh kan nei tha ni mai thei. Keini phei chu malsawmna kan dawng a, biakinn nei ang tluk kan ni. Nangni ang hian hlauthawngin kan hmang ve lo. Kan ta ni mai. Kan ta ni mai. Kan duh tui kan hmang mai. Pathianin min pe a ni. Pathianin Kohhran hote Pioneer he Methodist Kohhran hi a lo dinna chhan te hi Pastor hian sawi dawn se sawi tur a theuh kei pawn ka hria. Mahse kan Kohhran dintuin midangte hnena Lal Isua hi kan hlan thin a ni ti a ni kha. Midangte hnena Lal Isua hlan te hi Kan tih tur a ni. Midangte nena ram Isua hlan tur chuan Isua kha mitin te hian kan neih a ngai. Kan neih lo ei tumah kan pe thei lo. Chu Isua Krista nei tur chuan ani chu mi fel te lam tur a lo kal a ni lo a, mi sual te lam tur a lo kal a nih avangin miin a sual zia te, a chung bik zia te a hriat loh chuan Isua Krista kha a mamawh ngai lo. Chuvangin tute nge Methodist member ni ang tih kha Pastor pawn a sawi tawh a. Pathian thilurna hlawm tak lo thleng tur tlan chhiatsan duhtute hi an ni tur a ni. Sacrament kan kilah pawh kan chham thin. Miin misual a ni tih a inhriat chuan a kalna tur a hre tlat. Pathian thilurna hi a pumpelh dawn lo, chatuan boralna hi a pumpelh dawn lo tih a inhria a, a mang anga Pathian hnenah a thilur thin a ni. Chu chu ni a sawi tum chu ni. Pathian thilurna hlauhawm tak lo thleng tur tlanchhiatsan duhtute hi Methodist member te a hlawh a trial saw pakhat a pe tam em tih lam kha ni lo. Sual nei hriatna thu tak a nei em tih hi ni ber mai. Chutiang khawp chuan John Wesley-a discipline te nei tha em em hun awl nen kan inthem fel thap titu hi a lo upa tial tial a, Pathian mah a tlin lo zia a hre tam tial tial a ni. Ka thih dawn ṭep a thusawi kha thil a zawng a ropui ber chu Pathian kan hnenah a awm tih te ka sawi a, chumi ni lo chuan a tawp khar ka duh ni. Misual ber ka ni, mahse Isua Krista ka tha la thi ni tih hi a thih dawna a thusawi zing a ni. John Wesley tluka chenghawng hi rawngbâwl tuan vang viau a, dar kua mua zing dar leh tho a biak pawh a duh tawh lo. In pastor hi keini a tei ni ta ila min pem bo sak vek ang. Chutiang khawpa discipline nei tha a ni. Thil sual ti nan hun nei lo khawpa mi tha kha. Pawl lam thil sawisel tur pakhat pa nei lo khawp a inbawng thianghlim a kha misual ber ka ni tih hi a thih dawn a, a tawngkam a la nih chu. Vawiinah hian misual ber ka ni, mi tlaktlai lo ka ni tih hi han insawi ngam ila chuan chutah chiah chuan Isua Krista a lo langsar thin a ni. Hmeichhe nun hriat rimtui Lal Isua ke bulah a sawh theih kha Isua tan a va ropui em. Hmanah hian thil dangah hma kan sawn em em a, in leh lo ah te hma kan sawn a, zirna lamah te hma kan sawn a, thiamna lamah te hma kan sawn a, Zirna lamah te hma kan sawn a ni. Mahse, Pathian hma misual nih kan inhriatna kawngah hma kan sawn zel loh chuan a ni lo lamah kan kal dawn a ni. Kan chhungkua, kan mimal, kan kohhran hi kan mamawh ber chu Pathian hma thinlung kehsawm a, Lalpa tia thupa kan zawh hi pawimawh em em mai ni. Chronicle in a tawp kha tawh a, Solomon-a'n Temple a hawn dawn khan Pathian hnenah a lo dil tawh a, chu chu Pathian chhang ta a ni. Ka mite chu i ngaitlawm a. An sualna sim an tawngtai chuan van atangin ka ngaithla a ni. An sualte ka ngaidam anga ka ti dam leh ang. Chuvai Lal Solomona hi a lo fing em em mai a, a mi Israel mipuite Pathian hmaah an sual avanga khuate lo khen a, a chhiate lo dawn hunah chuan heti hian tawngtai an zo tih hi a lo hrilh thlap a ni. Chronicle pahnihna khan kan hmu a, chu chu Pathiain a hre reng a, Ka mite chu in ngaitlawm a, an tawngtai chuan van atangin ka ngaithla ang. Pathianin misualte tawngtai hi a ngaithla thin a ni. Pathianin misualte min hmangaih a, min chhandam mai ni lovin misualte bawk a khawi rawngbâwl hna min thawhtirnaah hian kan hlim vang te, kan fel vang tea bâwl emaw intihpalh hi awl tak a ni. A ro mai a in ti tui a mawle, keini kan thin lo tu nge tling ang in tih palh hi awl tak a ni. Chutiang chu Pathianin a hmang thei lo. Lalpa i hman tlak ka ni lo, midang i hmang zawk rawh, kei chu ka tling lo, a ni i ti zawk rawh se titute hi Pathianin a ko tlat thin. Chutiang chu a hmang thin a, tun hma pawn a lo hmang tawh thin a, tunah pawh chutiang mi chu zawng mek a ni. Chuvangin Pathian chu a lo awm tak lo thlen tur tlanchhiat san duhtute keini Methodist member te hi chutiang Pathian hma sual nih inhriat a, Lalpa mi sual ka ni, min ngaidam rawh, i man tlak pawh ka ni lo tia kan thin thin phawt chuan chutiang mi chu Lalpan a zawng reng a ni, a zawng mek a ni. Chutianga Lalpa hman tlaka sual nih hriatna kan neih phawt chuan he Methodist Kohhran hian kan rawngbawlna zau zel dawn a ni. Chuvangin chuan Wesley-a'n mei a lawmna apiangah a en turin mi a lo kal thin a ni. Thlarau Thianghlimin mite thinlungah sual a kat fai a, Thlarau Thianghlim a alh chuan miin an sual zia an puang a, an mittui a lo tla a, mi hmuhnawm an ti thin a, a en turin an lo kal thin a ni. Ho mi dang ni loin Pathian hmaa kan sualna te hi hmu thei turin Pathian thu hi chhiar ngun ila. A ruala kan zir ka sawi lo. A mal hian chhiar ila, chu Pathian thu chuan kan thinlung eng, kan thinlung thim a chhun eng ang a, tichuan kan sual zia te, Pathian hma kan bawlhhlawh zia te kan lo hmu deuh deuh ang a, Pathian hma sual zia hre tam tu apiang te an hmelah Isua Krista hmel a lo lang thin a ni. Chutiang mi kan ni a, hma kan sawm theuh theih nan Lalpan hmang i sawm sawm a se. Amen.